mi panau pang tu poima soilo chu an chen na chema vi hlum ani ril ru thiang hlim le tu poima soi mel pulo mi panau pang kum nga le ka upa chu chemte a vi hlum ania a thina chungchanga hian chuizui me kani he thil rap thlak thlen na hi Alston Coventry ania mi panau pang hi Mario Lazarica ni in Poplar Rota an chen na ina vi ania a hring tunu in afa pachunga thil thleng a hriat le murualin nasatakina au chuak chiam ti an soya an thenom khowenga mi te po ati hril hai hlom viau ani an thenoma kho save pakhatina soidanin mi panau pangnu Christina hi amang angina rakna sa hlea ka fapa tia awin go op nai beratan puina zongina tlana police te kauturin anlo ngen tia soi a mai ro chu emergency service te an thlen ve meu chuan mi panau pang Mario Lazarica hi chan thei ani tolo he tual thana hian nu pakhat kumsomli pakomi chu police ten tual thattu a ring helin thu zo fiata nan ruai he nu hi Christina chung tenen in hren hai tak an ni ti hriat ani tual thattu nia an hren bak chu rin hlel tur om midang tu ma an nei lo Mario Lazarica hi mi panau pang thuoi le hlim thei tak ania achunga thil rap thlak thleng hi anu le pa te hian an tur viau bok ani police te chuan he thubuat sei lai thleng hian tual thattu hi an la hre theilo vi hlum ani ngei ti chian turin postmortem results an ngak abial pa ta na kala peya ma se abial pa ngei chuan rin om lo sanin sira hnol zui thua soi meiche pakhat chuan achunga abial pa rong taka che dan chu khovel hriat a ron puanga abial pa mangai em chu akala pek nuwa abial pa hian rin om lo sanin a ban zui le thua soi chuak America a cheng Colin Lee kumsom thum hian a soidan chuan abial pa hi kumsom pasaria chronic kidney disease tokin dialysis treatment angaya test te an nei nuwa in mil hlovin abial pa chu akal le lampe turin thutuk na siamani operation hlotling taka an nei nuwa kumpo ve em main anin pangai na chuan mora bok fel zui ta a abial pa hian Las Vegas trip neya an chuana arin omlo san ti hre chuakin hemi hnu hian sira hnol ta tia soi Colin chuan kakal peturin a in mil le mil lo kha fiangei ka duwa a chan chu ka bial pa thilai mu ka du lo ka hlau thong tak zet bok ati operation an neya tanga thasaria Vegas a bachelor party a kal tumpo chuan a ring tok ema he tiang lam reng aril ruwa alan lowa wangin a final exam ha chhon tura ringot chuan a in sorbing ani ma sela arin em abial pa ngei chuan arin omlo sanani ti chu zeb rual lovina in puanga anin kara chuan hun thim lai ber chu tong chhovin anin hial buai tan ta a Colin hian abial pa chu ngai damin hun thadang siam sakle ma se thathum nuwa chuan anin kar chu atop ta tho ani ati social media platform sang ate chuan abial pa hian biak po theilovina blog veka TikTok kal tlangin a thil ton lung chiat thak tak hi puangin thlir tu an thanem hlea makta duai ni lai like tu anei tling thei anun na chan him sak tu laka arin omlo lu tu ka wangin mitam takin Colin bial pa hi nasataka demin an chukron luai hloma Colin hena chuan mi pakhat nun na hlutak a chhana in ngain anuna mi pathatak dang aton le ngei tur thuin an hnem liam hlom ani